MS collection channel clear to le ngai thatu te chibai vek ule ka channel like le subscribe min lo ti saka thei ang anga min lo share turin ka nge na che u heading a Thorang Bial 34 Assembly Constituency a Ramhuai apong talem ni ti in thu an chhakul maya enge ni tereng in chiarang Thorang Bial hi kumsang ni som ni pathum MLA election a MNF MLA engineer roming liana thlantlina a umna bial ani a MLA in thlanma khan ruling party MLA sarkar hnuaya khan Thorang Bial khoshang shanga saski poisa mangin MNF unit tin te hnena party in lofak na hna pek an ni hloma MLA in thlanma khan chung na te chu thozo ani a ma se poisa lo ero chu pek ngal an ni lo model code of conduct in aphuar zui to awang te po ani ang tun na ya sarkar thar pian nu a chung an na tho na poisa te chu sarkar lama changin pek an ni ta ani ama ero chu vanduai thak takin khotam taka in hlo na anna thok ve te in thlanlaya MNF party candidate vote talova ZPM le Congress party te vote ta ni a ansha te chu MNF unit chwai to te chuan anna tho hlo chu an pe ve do talova chutianga na tho na hlo an pek do lo te chu khoshang shanga tam tak an oma chung ho chu mak an ti in an shil hai hle an tho lo chu MNF unit chwai to te hne na chuan pe ve ngei turin an dila ama ero chu MNF unit chwai to te chuan MNF vote lo tu te chu pek lo tur ti in an pe du lova MNF unit chwai to chen khat te chuan an bial to MNF MLA engineer roming lianan ama vote lo tu te party dang vote tu ni a an sha te chu in hlona atil po ni se an hlo pe ve lo turin ati ni in an soi politics bol hlo tak manga MNF in an party vote lo wangan na tho hlo pedu lo ringot hi dan kal tlat ramhlui zia kalphung hlui politics of huba lakna pathian huwa chong ramhuai zia dik takani opposition party zokin hetianga antingam mai hi Thorang Bial Mipui chuan makan ti hle hetianga opposition party MNF te an che ta ka chuan ZPM block shwai tu ten an tho hlo MNF ten an pek du lo te chu peturin an nor puya bung mun khoshang shang hnuaya lo an pek du lo te chu ZPM bung mun block te chuan bung mun police outpost da thu an thlena malak pui turin an nge na bung mun police OC malak na in bung mun block hnuaya khoshang shang in hlo ve hlo an pek du lo te chu MNF unit shwai tu te chuan hlo pe ve vek tur sha tirin an hlo chu an peta shama ama ero chu lungsen block hnuaya om khoshang shang MNF unit shwai tu te ero chuan saski hnuaya in hlo MNF party ni lo vote tu ni an sha te hlo chu an la pe du chuang lowa hlo an pek du lo te hian ZPM lungsen block te chu malak pui tur angenin FIR te po thelu tum ni a sha ta ni a opposition party zok le ngalin politics a phubalak na ni om taka ramhuai zia politics an kalpui ngam mai hi thil mak ani Thorang Biala MNF Mipui te hi ruling party ZPM Mipui te hian development kongshang shanga an shek ve mai palang ti te po a hlo me ti in ZPM lam hian an Facebook page an run zia kani tunatan chuan khati zong kha niri phot mai se subscribe bula dar di takte kha in lo metanga ola min lo da sakin kan thu post te kan thil post te in lo ngai chang zel don nia